ole le to te inzawai kalolom le vek chawa ei Nichin deuh lawka thil thleng ania VC hroi tu VC member hroi tu kutalo thlak ni oma Raltlan pakhatin alung oilo kop maya eng thil tinga soi ti te kanin hodon ni nge chan ti te a soi tu rangai la hei police te panding thapa yan chin lokang in tum lo deuh mai in ram dang mi kutan chuara an lung oi lo tlang khop mai a ini lei tang lung oi lo wa amaro chu police ne na pek thak lo koping kan chuang ti kan lawa veng mual pong na ta po theng ve thei thil ni na in ven tom na kan nei a chu khop mai a lai se kha ke mani chuanin han biai liam ila po kan du amaro chu police ne na pek thak lo kan chu police in la tu lo chu na zoram khung wa pa mual pho ve thei kan ni na lai te kan ngai wa do na case VC member hroi tu te he in rel ro pui thleng khop maya Duh Chuan khoi hrep thei sawisa hrep thei ania an member pui kutalo thlak Raltlan hianin chutiang chu ania amaro chu ani chuanin kut thlak ve du lovin tian thataken police nena an pe ania an fel piana hai train cut hai maila misual do lek tlema bithin ram tan chuanin han khoi chak te khawm dona amaro chei elrfim tak puchungin police nena an pe nia Raltlan satli ani lovin refusing ni lovin immigration ang in from lut ruangin police dan min char sak dona laya chu an lungdam thai chuan motor ayan an phur chho wanga ni lo chuan mual pho thei din tuna kan ding ve tho ven angin tuna yan ron chua tai la bui kan lung oi lo kan lo sei saka tina khopia la thlen chuan ven dang te kho dang te dem thei kan ni na lai te mun takin kan ngai tua chu wang chuan police uta him takin da chho mai la a ke se ro chu na thei ang berin in file sak don ani